Hello, welcome back to our channel. Vainia chuan kan sumdon ve na ta na December sang thi sompakwa bul kan chan ve mother of 5 oven pizza secret recipe hi 1000 subscribers count kan channel kan lo nei ve ta ka wangin kan lom ma alom nan kan ron reveal kan ron tar lang ve don ani hei hi kan mother of 5 oven pizza menu ve ni a heta hian eng ang topping nge kan du ti te eng ang crust nge kan du ram nge soft ti ang chi te thlan theya apan nge tha ti te thlan vek theya eng size nge kan du eng zat man nge ti te tin eng ti nge kan pol ti te amu the ngal vek ani vainia chuan kan order mu kan pek chhuat tur kan siam lai video hi kan ron tilang don ani clear tu ten in lo hlok pui theu ka be se ani heng ho hi kan pizza base kan pol tur te ani maida chunga kan pol ani chata kai chopol turin fianin kan chokang olive oil hi kan pol lenga chatakin kan chopolang kut poina me theini kan lo chopol zo to tuna chuan hei hi ti han kan lo hungang kan herbs polte le kan olive oil polte kha rim hi ti han kan chiang e huna po tui big angel brand instant dry yeast nia hei hi tuilum pip pep chini heng pathum chopol hian wet ingredients apol tur tui kha kan siamanga kan lo hung shinga tiang anga lo phon thleng hian chuan hemi le na china dry ingredients kha heta hian kan hair polanga ta hian tel ka chulmom sa kada zel don ani maida hi no ni hemi no ni le 1/4 cup no chan ve le angani chu hei hi half cup ania hemi voi ni hi voi khata chu tiang zel chuan ka siam don ani chuan ka siam zo piang kha hemi bol tel ka chulmom a hian kada anga chuan achung alo ro lo nan kitchen towel puan thiang hlimin ka khu don ani ka voi khat siama hian pani pathum te ka siam ngal thina wangin tuna ka siam lai mek khi atam ma in lo siam ve do ni chuan maida kha 2 and 1/4 cup no ni le no chan ve le in la anga chuta chuan apple tur neu ho kha chu 1 teaspoon theu in polanga herbs vel le khatiang dry ingredients ho kha wet ingredients ve thonga chuan tui lumpi pep no khata khan instant dry yeast kha 1 teaspoon fiante khat in telanga 2 tablespoon chini in telbok don ani chuan chu 2 minutes so matanga bubbles war pep ron om thleng kha munlum laya in lo hung shenga maida akhan tlem te in anem dan in du tok thleng khan polang hei hi kan noitir zo tak cha kha ani anem lampang zel tur hi ani hei hianin kan pizza size 12 inches pakhat adai kan noi zo pyang khati han puanin kan lo khu zel don ani achung hi aroma ve emema kami veng tur khan hi kan lo noi zo le vekta tuna chuan butter nen hei hi kan lo noi leng kutin butter po hi ke chuanin packet te khat ang top kha ka tela nang ni chuanin 2 teaspoon tel ula 2 and 1/4 cup maida kha chuan ti hian butter hi kan do siama khan thetakin in chopol turin kan met don ani changthop kan siama kan me vak ang ma me kha ngai to don lawa ke chu achan chu ka food processor khanin atam jok chu min lo me sak to nang ni chuanin minute somli tanga somli panga velin met anga yang lut zeu zawa khitiang shape khian abial khana ron chwaka butter kha bol munga kan han tat le zewa chuan ka kuta po hian ka ta tanga achunga khian ka da don ani ka tat don ani achan chu kan khu na saranga alo bet lo na turin alo veng ve don ani bet tur kha sarang hi ka khu na tur hi ka ti thiang lim veka achunga hian ka zuk thun to pani cling film te po aman thei tun lai chu lockdown lai ni wangin leitur ka mulawa hei ka mangani
space kha kan ti chwar deuh hlekang aron por hunami tur kha ka ei rong bol na thuk bula khan ka wa hung deuh to pa ti hian darkar khatvel chu alo por ta em ma kan honganga chuan ama a air kha ti chok turin kan punch nek thladeuh to pani chuan mi hi kan thlep lut lenga chuan angai ang bokin fridge zan khwa in ka up le don ani ka ti tho le don na hi slow rise process ania tia ti hi tui bi ka pizza order kan nei reng pon kan pizza do tur hi tiang hian fridge zan khwain ka cha lok vek thin ani in mong hian tho che em ma tuna chuan kan punch kan nek thaliang angai ang bok han abial ang khan bilut zeu zawin shape kan siam lenga puanin kan lo khu shinga chu room temperature kan dang chumi chung chuan kan pizza sauce tur tomato sauce kan lo siamang tomato mong hi tiang khan kan crossa kan chum min ani kan chum min zo a sakor bak che hian kan chepte le vekanga chuan heng ho bol lo ho kan kat sa vek hi amalte te in kan thla kanga chuan kan sauce chu kan siam chho zel don ani kan en zelang mother of five oven pizza sauce chu kha khalo nita a siama boy thlak me kan tin ni chuan olsam takin dora tomato sauce mang le pizza seasoning ne purun var hetianga chopol hian chi telin aman the ni chuan hi room temperature lo ni to a ka thena mun nia kitiang khian ka tia pakhat khi ka lo da thanga puanin ka khuanga pakhat zok hi ka noi phar a ti hian hei ajanoi na ang rolling pin hian hi pizza pan ani akwa among hi ko sekseka chuan butter hi amo tel amo kan tat momanga achunga kan da ma hian chuan spring foam pan mong hitlai mi hi anita cheesecake vel kan ura kan mangchin kha among lam hi apong lam omzok hi butter kan ta tanga kan mang thei bokani pizza urnan chuan temperature hi 200 degrees Celsius kanda function hi 3000 bake mode tanya timer hi 20 minutes kanda ni minute somni apple tur chumi chung chuan a topping tur kan lo kang leang engkim hi amin sa vek kada china ni a topping a hian kan pizza base tura khan egg brush kan lo tiang artui chung mu kha kan tat kwa lang hei hi ovena minute somvel kan lo urle lok don ni avoi khatna tan tia ti han arong lo uk deuh khak don ni Morphy Richards oven mang chuan in shat karinga 20 a timer hi wada lo chuan a eng theilawa chuwang chuan 20 a ka wada phota amai ro chu a full khan ka kaltir lawang 10 vel minutes sakal huna khan ka wada lu ta ni kan lo ur chung khan a topping tur tho
a hela da tur ve thung kan lo siam leng kan la chhuaka cheese spread hi tuna chuan kan lo ta tang tuna ka cheese spread ta hi ka siam chop tho ani a video siam lai runda don chuan a sei to don a chuwang chuan nidanga a siam lai video hi kala runda le ang bong nu te atanga ka siam ani a mozzarella cheese ani chuan hemi hi kan nei lo ani chuan hetiang amul cheese spread ang chi apol po oma khatiang kha aman the ani kan tomato sauce kan pizza sauce tur kan siam kha kan lo tat kwa langa ti hian hetia siam chop kan du lo ni chuan olsam takin siam dan karon soi to kha ni china tuna chuan cheese mozzarella cheese kha kan phul le ve kang tuna chuan kan pizza topping tura kan ho kha pakhat kan rem zo huna adang kan rem lenga chuti zel chuan cheese kan phul lenga chumi zo huna chuan a hel topping tura kan siam kha kan da leng chumi nuwa cheese hi kan phul lenga achunga tomato sauce kha kan da leng chuan hi 15 to 20 minutes som panga changa minutes som ni vel ovena khan kan ur lenga amin nuwa pizza boxa kan danga kan katanga chuan order chu delivery boy kan mang du ni pon kan mang thea pick up kan kemani ina kan ron lam du ni pon kan ron lam the to don ani
dangpo kha kan pizza topping kan rem chauzela ama sang bok khan ti han alo min to a pizza box a khan kan dalut lenga hemi kan topping tur hi chu kan order siam pa khan kan du zong kha kan pizza menu a khan om veka athlan theya chuan a crush tur a be sami hi ang hi kan du dan aram nge a nem nge a cha nge apan khatyang zong zong kha order kan siam pa khan du athlan the ngal vek bok ani kan thick crust pepperoni pizza chunita a kan pizza siam hi acha thata wang khan changthop anga taste kha tura kan longai mai thea ma se ni lawa a light and area ne chung hi chuan hi kan deliver lo pon and run pick up don ni chuan tuna chuan ka fate kan siam saka kan 80 vet sinanga room temperature a chi si kan da wang khan afan thadu ma in bo ang hian ani lo chuanin afan thale thei lo chin ani nakina pakhat karon siam le chinanga kan chisin min dai to lawa chowang chuanin fridge ka chis da kha ka mang topa afan dan kha in lo en chin don nya tuna chuan top na tan kan seasoning polte karon lan tir to ang hi thin crush ve thung turania amai ro chu anem soft ani ve thungang crunchy po a thina hian asiam the kan ti to kha heng ho hi kan seasoning man te kha anni siam chung lampang kha entir kadu chewa wangin athar kan siam le mai ro chu kan chis da chwa sa khan min dai lawa du angin afan thathei lo ni room temperature da vek photanga ya ani lo chuan afan thathei lo in muang hian he a crust hi apan amai ro chu akhong fu lo ane mani a chung po hi a rich tui ani dora zor chon le tur emo mani ina oven neya tilum thei chuan ti han tilum kher ngai lo hian an hon thin bok ani kan video hi a sevia wa chu in lo hlok pui nge ka be se awangin thanem ngai takin koronda deu chawa atop thlengin min lo thlir saka wangin kan lom ma in zawai chunga min lo subscribe awangin kan loma la subscribe ve lo te point khongai takin min lo subscribe sak vek don nya bye bye vek ule